Hello guys, BJ vlog sang lo lom le vek chuan zanin chu Lekha ka zira hey mudu chuan Lekha ka zira ka boy khop mai duangin video te ka lo upload thei lo wa asan chu December date 7 a hian kan final exam don na chu mi wang chuan college ate kalangaya assignment exam te kan nei bok nen indu tu samin video te ka lo siam thei lawa min lo hri thiam don nia a soi du pakhat chu Lekha reng kan zir hian rel ru liat ti tak zatin zirangaya asan chu kan sung kwa ten kan nu le pa ten poisa tam tak an senga kan fa te Lekha thiam ve ro se ti in chumi wang chuan Lekha reng hi that chet tak zir lo tur ani asan chu kan sung ten tam tak an senga kan Lekha zir nak ko nga ma kan son lo chuan kan fail le ani chuan kan sung te tan le kai mani tan thlengin an nuam lawa kai mani tan po azat kla kan ni chuan kan sung te tan hey an nuam lo ta mo soi thiam lo an nuam lo tok ta ni chumi wang chuan kan zir si ani chuan relu le ti tak zatin kan zirang ka pas nei ngai turin chu kan sel duwa video te po in duangin ga lo siam thei lawa exam zo vele hello vlog le don ni lo rock le don Lekha zir hi hat tlak pho ai zan meng te nga ya zan rei zan ate dar ni dar thum ting Lekha te kan zira final exam ni Pawimaw em asan chu kum khat sunga example la so kalau soi du chu kum khat sung lo kan ti a kan lo ti chu kan en kol athalo ani chuan ara kan seng don lo ani chu mi wang chuan ara seng tu chuan tai ma ka ngaya zip tai ma ka ngaya kan zir tai ma lo chuan pathian pon mal min som don lo lotling tur ani chuan tho ka ta ngai kan tho lo chuan eng na ma hi kan lotling thei lo chu mi wang chuan ei kan tu mani chuan lotling kan tu mani chuan tho re nei lo tur tai mak tur Lekha zir chia hi lotling na ani lawa kan na thwa te kan lei le tia te kan lo tia te kim eng kim hi kan na hi pui sing takin kan ti ni chuan lotling na kan mu thi ani pathian ni da Pawimaw angaya asan chu resel na le dam na thiam na min pe tu chu pathian ani chu mi awang chuan pathian ne na kan tong tai na resel na le dam na min pe phat ani chuan eng wangin nge kan thei lawa chu mi wang chuan pathian ni resel na le dam na min pe ni chuan eng wangin nge kan lo thing lawang kan thei lawang mi te nan thei chuan kan thei vek tur ani challenge nei ngai zirla ya chuan challenge na kan nei lo ni chuan kan lo ting ngai lo a ha ka soi du ni tum du na hi nei ngai ni pot salam next video akan mulai pek don ni bye bye